man lai hian ramhla taka khopui lian dewa hian fasha unau pahni an chenga a uzok Eleanor chu nula fel tak ni in anaw Tobia ero alanaw pangin an unau chu anin upat hle a Eleanor chu an unawa andam kho chwa venan rim takin na athoka a rema a in hlo kwal thina ni achang le sumdong le mi hausa te tui choi tuwa atanga dorte nga sakin an in ati fai sak fau bokani ni khat chu khokheng na zetin an ram chu aron tuama hetiang ani awang hian sumdong le mi hausa te chuan an khwa chu an chwa san fai veka Eleanor chuan in hlo na tur anei talo ani an khwa sumdon na mun pui lun tak ni thin chu a re hian a re tlok maya an khwa atanga sumdong sakor to lai lir kal chhuak nu nung ber chu an unau chuan an thlir renga Tobia chuan a u hne na chuan Eleanor engtin nge kan ti ta kang ati a Eleanor ngai twana po abuai tak zetani in hlona tur a hmu lo chuan an una vin ril chamin an thingei don ani ti asia a unau pa mel dang lap chu enin a hne na chuan I itte lala I mamo turte khung khom ro he khopui hi kan chwa san don ani ati a Tobia chuan ma se khongi kan kal chuanang chungte kan nei si lova lo ti le a Eleanor chuan kanaw van nei na in min chwaina apia nga kan kalang ti ringotin alo changa ti chuan fasha unau te chuan an in cheto tak chu kal sanin khovel zau zok an la fan ngai lo ram lampanin an chuak mol ve topa zinkong thui tak zo tur an nei ani ti shema se atop na tur an ngai to thleng hau lo an unawa an hlim lo na tur hmuna chuan omrei du lavin an kal zela khopui le thingtlang khotam tak kal pelin an unawa hlim taka an khosak theina mun tur an zong zela tum kha chu khoti takte hi an thleng hlol maya an ril cham to ema wangin in pakhata chuan lutin eitur an dil ringota in nei tunu chuan apple lo pe in an lom ema Eleanor chuan in nei tunu hne na chuan kapi kan lom lutuke pathian in mal som chero se ati a in an chwa san nu chuan Tobia chuan a apple ken lai chu a ke miala a u hne na chuan apple ke ei to zonga ala tui berang khonge I apple ve ati a Eleanor chuan ke ei zo vek to alom kal to angle alo ti maya ma se Eleanor hian anaw chu dot ashilani in nei tunu khan apple pakhat chau a pe a anaw ril cham taka chu khongain a AI anaw chu a pevek alo ni ti chuan khwa chu chwa sanin thui tak an kal le a phaizol mun nuam deuh hi thlengin zinga tanga chol hau lava an kal to awangin an chaw to hle a an chawna ti zwal turin ni la chu asa twal mai boxi Tobia chuan kadang avan rau to tak em tui vot chete tal in tur han om theise o ati a ma se chung lai hmuna chuan tui mu tur reng om lo Eleanor chuan kalpa in kan zong don nia tiro mangchangin ikal le photang ati a ma se Tobia chu atui halba ka a chaw to ema wangin kalpo akal tha thei to lawani chuti lai tak chuan an pia loka thingbuk hnuaya Peter tui taka mu hir lai hi an hmu a asira chuan thlengin tui alo in chhop boka atui hal to ema wangin Tobia an Peter thlenga tui a hmu chuan rang takin apan hnaya a upo ron lavin a in ngal khola Eleanor chuan anaw chu havin Tobi ngatinge anei tu dil nga samya lava I inzo vek khonge inung changmoi takte kha an omzo tak ati a Tobia chuan in thiam lo tak chung hian ka u ka ti pal ka insum thengang lovani alo ti a Peter lam chu hoi le in kapi nangma dil masalavin itui kha ka inzo veka apoi ka ti hle mai ati a ma se abiak Peter chu aron har mai lo an biak na chu she ompo hian alang lava tui takin amu hil ni in an sia a amu tui lai chu ti har lo tha a sia in thom dim takin an kal santa a an unau chuan an kal yam ta mo ti a chuan Peter te chu ron mengin doi thiama aron in thlak dang lama nui var chung hian mol lutuk mi panau pang a takini
tuna chuan ichunga enge thlengdon lo en ro le tiin Eleanor te unau chu arukin azui zela kalkongan kallai chuan Toby chu akhu maya akhu na sat ema wangin a hmaite chu a sen vek to a u Eleanor chu enin thil enga masoi antuma ma se a tong chuak theitlat lo thogle khata beram wara achanga a u chu enin beram angmain a be char charani amit mu lai renga anaw mishinga tanga berama achang tamai chu Eleanor chu aphuna sa in a thong ema nilo Toby ani theilo atia doi thiam nu khan thingkung pe na chang hian alo en veran boka amale ama chu in bia in kawan ning tak em ka doi te hi a thotur angin a thok theilo ani hi kelmol mel dewa chantir katuma beram te takte a chuak jok chi poilave beram te chu kan shal thei thawalom ka shal na poisa in ka em silver korfol sumdong te omna tlanga mi ka lei theyanga he khovela doi thiam mel thaber kani thoayang atia Eleanor chuan anaw nei chun atwat em Toby chu a ena alunga oi theimol lo engting nge heng thil te hi a thlen thei kanaw awan poi tak em ti in leya a thunoka lung chetakin a chapa chuti la chuan tlangwai mel thatak chulal rama anlal fapa chu sakor chunga chuangin aron tlan ve mek boka konglaya nula mel thatak lung chetaka lo chap a mu chuan mak ati ema nula pula chuan beram te takte hi infiamin alo tlan kwal char boka lal fapa chuan Eleanor ne na chuan tunge ihming chanpui nga yem atia Eleanor chu ron thau chuakin lal fapa ne na chuan kaming chu Eleanor ani a hei hi ka unau pa Toby khovela ka mangai ber ani tiin abula beram har deuh chu akoka amang an ema wangin Eleanor chuan thil thlen dan zong te chu lal fapa chu a shil veka chung thu te lal fapa in a shat chuan oi vek lo ma se mak ati ema ma se Eleanor mitmeng moi taka lungai na le mangang na thuk tak chu a mu mai hau lo ane na chuan nula apui ka ti hle mai helai ram vela hian nula ma ni chawa khosakhi a hla ema lal ina min ron zui hola thatakin kalo en kolang che atia Eleanor chuan ma se ka unau pa hi engting nge ka ti ta kang lo ti fata lal fapa chuan ni don take ani po lal ina aron kal ve theyang ikalna apianga azui chenga inin chen sang hau lawang atia Eleanor chu in ngai to awangin lal fapa ven himna hnoya oma arwala kalmai chu tha in asia a unau pa chu pomin lal fapa chuan asakura ahlangkaya ti chuan lal in lam an panta ani thingkung phena loading doi thiam chuan thil omdan chu mu ve vekin Eleanor le abiram shal turin lal in lam an pan chu poi ati hle avan poi tak em karwa manna ka thla ka ngai ani atia heti lai hian sakor chunga chuang Eleanor te haupon lal in chu an thleng thoya lal in chu arau puin amoi hle chiahlo te chu an felin Eleanor po an duat ema ma se ani ero ahlim theitlat lo a unau pa chu engtin nge mishinga achan le theyang ti ngai to in alungai ema chopo a tha theilovani a unau pa berama chang ve thung kha chu ahlimin khumdup taka chuan azwang thau thawa chiahlo te ne nilengin anin fiam thina ni heti lai hian lal fapa chuan Eleanor chu ni tin tlo cha in abula hun amang thina zoi in nula mel thatak chu angai na in atopa phe chuan amangai ta hle ni khat chu lal fapa chuan akor tha le moi ber ha in anrama shiak rim tui ber a inchul boka Eleanor chu amangai thu shila nupui atan som atumani athil ti tur chu a hupurin voitam tak nulama asoi tur chu dar thalang ma asoi china ti chuan Eleanor pindana Rose Parson du keng chungin akala ani chu apindan bathara ngui takin alaudinga lal fapa chuan Eleanor ne na chuan I tha em atia Eleanor chuan ka unau pa beram ani chung chu ka hlim theilove
ani ang nau pangril ru thiang hlim lu tukhian heng shremna te hi a phu hlol lo ti in mai hup chungin a trap zoi zoya lai fapa chuan Eleanor hne na a thil soi tum chu soina hun tha ani lo ti sha in a pangpar ken lai chu a thukru sok soka a mangai ber Eleanor chu hnem atum ta zoka ma se Eleanor chuan lai fapa kan chunga I thatna awangin kalome ma se ka unau pa mishinga a chanlet ma chu enthil ma hian min hnemin min ti hlim theilo ati a lai fapa chuan ka she thiam che alom idin mun hi akhirin ilungai takse tangti ka sha ati a atuk jing lo thlen chuan lai fapa chu sipai then khatte nen anram thenom te ne na anin sum don ton na chungchang soi turin azin chhuaka anma ni lo en thareng tu doi thiam nu khan lai fapa in lairam achwa sanani ti lo she ve vatin pitara a in ti changa lal in hung chunga lutin Eleanor le beram te takte lal pangpar huana lo ommek chu awapana Eleanor chuan anaw chu enin tobi lungai mi asu o engkim a thale vek mayang ti in anaw chu alo hnem vele chonga Peter chuan Eleanor hne na chuan iril ru ti boy tu kha ka sia asin ati a Eleanor chuan Peter chu enin tunge ini alo ti fata Peter chuan tunge ka ni ti hi thilpoimo ani love I unau pa mishinga chantir le hi thilpoimo le manmo thak jok chu ani keima chau hian ati dan ka sia ang ati a Eleanor chuan nang hian mishinga I chantir theyang mo oilo mel zet hian alo ti a ma se Peter chuan nilave keima nilavin nang hian I unau pa hi mishinga I chantir le theya nang hi berama I chang anga ti chuan I unau pa hi mishinga a in thlak dang lam nga lang I unau pa tan I mishing ni na I hlanin I kalsan phaldo nem ati a Eleanor chuan chan ngai na a shelavin a rilru a boy tak zetani chuta Peter chuan Eleanor I du thanna ani ti in a inhera kalson atuma Eleanor chuan Peter chu avin nilo loading lokte isoi ang chuan ni ro se karem ti ti in a unau pa beram khongai thak tak chu a ena amit tui atla zoi zoya Peter chuan akut atangin tui adoi chhuaka Eleanor chu pe in he tui hi in ro le ati a chuta chia chuan Eleanor chuan Peter chu tunge ani a engin nge a unau pa berama chantir ti a she thiam ta Peter ne na chuan nang hi tobi an ram hnoya tui a in saknu kha in chiang mai nuswal takini ati a Peter chuan I finkher mai ma se ila fingtok lo dewani I unau pa hlim taka omtir I du chuan ka soi ang chuan ti fatro ati a Eleanor chuan thinrim te sha takhian a ma pon min bum to a tuna engwangin nge karin ngotang che tobi anen hian berama min chan hlen tir lawang ti tunge sia ati a Peter chuan a tha min ring lo ani chuan ka kalmai nge ka hun I khoral mai mai ani ati a Peter kal tur chu Eleanor chuan ngai ngam lavin a hne na chuan nilau kal su tobi a hi mishinga chantir photla ti chuan he tui hi ka inang ka intia me ati ta a Peter chuan na ipte atangin apple hi aron la chhuaka beram chu mutirin apai zuya beram te chuan apple chu a zui fata tui ti takin a eya a rual chuan ron eng pupin mishinga aron inthak dang lam nga lani tobi adik takha alo kir le ta a Peter chuan Eleanor hne na chuan rang takin tui kha in ro inaw so na ron zon mu ma nge che in zau vek ro ati a Eleanor chuan anaw chu a ena biak du hle ma se Peter thu noya a to awangin a bengam lawani athutiam te ti hlotlin nan thlenga tui chu she tak chungin a inta a inzo rualin berama achanga chu vele doi thiam nu chu rang takin Eleanor a inti chang ve nga lani tobi a chuan doi thiam nu soi ang nge in a Eleanor chu aron zong le a anga in thak dang lam doi thiam chu nget takin aron ko a doi thiam nu pon lem lo chang halin tobi a chu tobi kanaw du tak kavan lom tak em ti in alo chul heu hewa
an sira loading reng beram khongai thak Eleanor chuan anavin ama lem chang akwa chuk chuk lai chu mit tuitling pia vin a en renga ring taka be mai lo chu ti thei eng ma anei lo tobi le doi thiam nu chu lal in chunga an luta ma se beram ero chu lutir ve an phal tlat lo pon khowota zan khwa in a om mai ani atu ka chuan an nalram then omazin lal fa pa po aron hong ve ta a doi thiam nu chuan lo hmakin a unau pa chu maktak maya mishinga a chan let le thu a shela lal fa pa chuan alom om hle mai chanchin thatak ani chu alo ti a doi thiam chuan soi chun zom le in lal fa pa ka shil ngam ngai lo che a ka hmu ma sak ber atang che khan ka ngai na in ka hmangai lutuk che ani ati a lal fa pa chu alom tak set ani nula hne na chuan aril ru ang che aput thu an shil ve a anbula lo om ve tobi apo alo hlim hle mai ma se a u nau nu mi zia chu mak ati in danglam ati hle a nula zak zum le nun nem takin chutia lal fa pa hne na a hmangai thu an shil tamai chu thil diklo a omin a shetlat ani ti chuan rei lo te a lal fa pa chuan nupui anei tur thu apuang ta a lal in po moi taka cheitirin a phur to hle ani hunte chu kal ve zelin anin nei ni alo thlen chuan lal fa pa chu ami khwal nen huana an leng duna chutia tui taka kalpa an ti ti lai chuan beram war hian aron pana amita tak aron ena lal fa pa chu kun hniamin beram lu chu an chu sak thuak thuaka ma se chu beram mel an en chiang chu a hmu to nu ni tlatin a sia a beram hne na chuan Eleanor ang cha in mit meng sing moi tak inei ani beram te nga tinge ivan lungai melve ati a ami khwal pa chu lo in rol fatin ma se lal pa inupui tur chu amit mu apola lom kavan chithiam lo ve lo ti a lal fa pa chu in ngai to har zokin thil om dan a shethiam ta beram chu enin nang hi Eleanor ini tro nang ma anga lem changcho isoi fau chin doi thiam kha ami anti a heti lai hian doi thiam nu chu kormoi tak tak hachinin tlereuh te chu alo inbel mol mola a hlim thla dar thalanga mi chu thlirin he rang ka chak kormoi dan em hi khovela ka mel thaber to shim shimang ti in alo hlim ve hle a chuti lai tak chuan lal fa pa chu asipai te nen pindana ron lut thutin lal fa pa chuan nang hi tunge ini aron ti tuara doi thiam nu chuan an hre chuak to ani ti she hau lavin du tak enge ni ta ozai dam tak hian alo la ti a lal fa pa chu a thin rim kher mai ring tak hian ivan zaklo ve Eleanor in reng reng lo ini na dik taka kir ngal ro ani lo chuan ka ti hlumang che ti in a chemken lai chuan doi thiam chu atina doi thiam nu chuan a hlavin okhur det tet chung hian nilo min thatlul su ti in ani na dik tak doi thiama a in thlak danglama lal fa pa hne na chuan khongai takin kanun na zo aro khovela kormoi le thaber ber hak ve ka du'a ma se antavin poisa ka nei si lava kan din mun kan thlak thleng lok ani kha ati a lal fa pa chuan in soi thiam tum boi du su ka Eleanor hi mishinga chantir le ngal ro ani lo chuan tun hi itopna ani ang ti in an vau le a sipai te pon an feya lo tin thupin doi thiam nu chuan a hlavin azam em a du than tur nei lo ti sha in a itte atangin apple ala chhuaka beram chu a eitira beramin apple a eve le chuan mishinga ron changin Eleanor ngei mai chu an ma a alo ding ta ani topa chuan u nau pahnih te chu an ni na dik tak angin anin mule theita Eleanorin a u nau pa a hmangai em wangin anun na hial po a hlan phala chu wangin hlim takin an om thei pha ani doi thiam nu chu lal ram atanga hno chwa ani a tu man an hmungai to lawani Eleanor le lal fa pa te po reilo te a in nei zuin hlim takin a u nau pa to bi nen an cheng hauta zelani atokta he chanela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan shila che ila subscribe lawani chuan khongain min han subscribe la
ti chuan thon tu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia